Vincent Zo episode som palina a chuan Vincent Zo chuan number lo chiar kau kawa khat ati rual chi a chuan jun wa chu voktisen chuan a buak ta chuai mai chayong e chu na satakanui chuakin aro pui hle mai ati chuaka room mangkhen chuan stage atang chuan jung wa chuan aron mel cholai tak chuan Vincent Zo chuan akan puaken chu vordar suawin bravo anti tamaya lelam thil hai tak le thinrim taka an omlai chuan Vincent Zo te ero chu hlimna ruai pui lo thein an auna samai chuti mek lai chuan hansio po chu lo lomril ru tak chuan alo nui ve tut mai junwa ero thinrim tak chuan stage a chuan alo dinga ti chuan anaw da chuan an ruai sangta a chutia an chuak ta chu police lam chuan lo ngakin jungu chu aron man tatlat mai hansio chuan athlawang lo hoder te ma se police lam chuan kan thil mu te kha fin fianat lingania kan man angai ni ano ti vetlat boka le chuan junwa chu an man ta a myung hi lo lang vele junwa amho chuan thinrim takin atong chok ta bor bora asira chuan hansi ero chu lonui ru tu in de chuan an kalpui ta a hansia chu ahlimril rungei mai de chuan station lama chuan Vincent Zo te po chu hruai ni ve in an han in hnial lai laya Vincent Zo te ero finfian an nei that em awang chuan an tong tam lem lo lelam te ero an sapatal na satba ka chhuat theidan tur ngot chu an lo zong ve boka ti chuan prosecution team lam chu ron tong chuakin vision team ten finfian an nei that tok thu chu ron soin hard disk chu aron lek kang ta vu mai chu mai ani lo Vincent Zo chuan othun na a chuan finfian a chu alo la nei le rama truck driver te zo na an zo dan zong chu an lo kol thakiau mai ta chuan driver pakhat chuan an na chu an thok theidon ani phot chuan cheng noi zani an pek tur thu le an tan hun chung po rei lo the ang ber ani tur thu le an lak chhuawat tur thu an lo sila ti chuan an ni chuan an chhuwa santa a chung chu ama khan ro man na an no siam lok sa vek chu lo ni in an chhuwa nuwa chuan han sio chu a hek lo le afin chuin anti union activities chu ama ti ni thu chu Mr. Juna chu rilta a makti in an hoi phok hru hlom mai engma hriata nei ve lo thu da chu a soi mek lai chuan prosecutor huang chu alo lu thlol mai ani chuan nu chuina chu ti tom hal turin thu aron pe vele Mr. Junga chuan angai na shalo deuh chuan zor letin ngatinge kan nu chuina iron enroll ve a han ti a uhuanga chuan Mr. Junga hi chairman ani china hian ertu anga ema alaka hian helan omani chu wangchon hetiang thil he thlengta ni ti in aron tran vele tlat mai bok ti chuan anni po chu anzalen vele theita phot chuti mek lai chon Vincent Zo chuan paper company lam thilmak mu chua tum chuan siok dun hem lama chuan kalin alo in ti ton shiat nei nga em mai le ngala money laundering ti vel ta chu kathiam jong takalom ti in alo in fakna sa apui thai tur thu chu alo sil ngal boka Mr. Jung le Vincent Zo te pani chuan zanria an lo kil hova chutia zanria an ei mol lai chuan chanchin thara chuan thiam lo changa pu team leader Babel group le director ki machu man ni in chairman janga phia ru ang chuan aran chhuata dai mai Mr. Junga chuan in thiam lovin Vincent Zo hne na chuan thupa an choya Vincent Zo chuan apoilo paper company lama finfian na chu kanjong le don nia ti in alo hnem ve boka anti ti chhozel na a chuan Mr. Junga chuan Vincent Zo le choten in suala an lo in chu vakto greeting file chungchang chu asoi chuakin tuna hian tu man achin kan hrelowa chu thil chu muthai ngatila chuan politician ei rute sumdong le michal lang tak te hi chu tanina kan khung thai nge yang mole ti in du thu lo sam ve mol mula Vincent Zo chu anu kanin damdo ina chuan an lo oma chu ti lai tak chuan han sio ka chuan Vincent Zo chu ron kolin Vincent Zo chuan engwanga lo kol nge ani chu azot leta so hi ka chuan in mu adu thu le thil poimo tak soidun turan nei thu chu hrilin ama chawa local tur chuan atia chuti mek lai chuan miang hi chuan Vincent Zo boss thita fapa Italy mi chu lova be popin Vincent Zo chanchin chu alova jot kual ve vela eng tak chu thengang mo building a cheng ho chu siok do ho chuan lo in mu khomin rangka chaklama ton hriat nei thatak khuanga changchang chu ano bel chianga siok do ka chuan naktu ka local tur thu chu a hrila sumpe ka ngai omsia ti in an sum nei lo zia ta chu lo cheya sia do ka chuan engma angai lo tur thu le a thlon ve ka nei tur thu chu ano hril ve boka mi ri chuan Vincent Zo na hriat chun a thin rim ngotang ti in aron soi chuaka siok do chuan keimwan engkim chanchin ka hril fia vek don alom ti in alo soi ve boka anrem titlang ta a miri chuan hnung nama chuan ama te phunin min ti boy hle mai ti in alo soi ru ve mol mula ti chuan Vincent Zo chu hansio te mutu chuan avakal ta a hana chuan nimina thil thleng ban khan ngai dam alo dil pa chuan chibai atuma
ma se Vincent zo chuan akut ape ve du ta ho lo mai ti chuan su hi ka chuan inung chang hi simro chuti khati ti NGT na pek lo tum Vincent zo chuan helai hmuna hian nung chang moi jir tura local kan ni lo ti in lo chang let ve le tlat hana su alo lom na samai ti chuan zo na chu zo chun jom halin anin beina hian an company chu an ti cher vek tur le tu lo thu chu zo tin in tumber chu ka u ani lom ni ti in han zo ta tin hana bok chuan a u an thana tur ani phot chuan pui a shelo tur thu te po chu a soi ngal boka Vincent zo chuan I chung ko boina a chuan kalau inrol ve na tur omlo in boina chungchang chu nang man ching fel ro chung te phatsan tu chu atopa phatsanin an omle thin ti in a chwa santa a building mi te chu paper company chungchang ngai tu chuan an lo in hu khoma an soi ho nak nak nu chuan siok do chuan ming pakhat aron lam chuak ta ani chu na diuk jina ani thu soin tunma a paper company a thok to ani thu chu soi chuak ta a an thil mu chwa du paper company chungchang chu an hnai ta hret ti chuan le diuk jina chu bara chuan an va muta an han ti puya chayong chuan Guema Plaza loyar hlui chu a hriat le hrialo chu an zota diok jina chuan a huat veu thu alo hrila chayong chu a samhan rap a fanu kani ati zom zata Vincent zo chuan diok jina chu thu a zot tanta Jason fan le paper company chungchang ta chu a zota a shalo angalam ta chu antuma hlauna in aman na ve bok aniang a hriat thu chu a soi le ngalwat a hriat ang chu hriltur chuan Vincent zo chuan alo mina thil omdan chu soin an na thona mun chu Ranusang Gallery ani thu le ta chuan money laundering le sum le pai chetvel na atam zia chu asoi chuak boka financial account te po a om thu baka dan phallawa an chen na sat dan song chu ashil ta veka director office phe chu ven himna an uluk zia te nen lam chuan ashil ta veka ni Guema building lama chuan rangkachak lam tonhriat nei thataka an soi gwangjina chu alo thleng ve mek bok engtin nge atiang engthil tak thlengang motia an ngai chan thup lai chuan rangkachak dik tak hi phum ani ngai lova kan thin lunga a om jok thin chu zong ro u ti in akal san le ngala chung zong chu le lama tang chuan Vincent zo ta chuan an lo ngai tha ve le vek boka building a cheng te chu Vincent zo chuan roi khomin ama rinna an nga lo owang le mafia ani awanga athu soi chu an rin lo thu te chu shrilin lem changin antider ko le vela lungchian mel tak chuan a chwa santa a chayung le punama chuan an zui ve ngal bok engemo an soi mol lai chuan miri chu alo lang thut mai ti chuan miri chuan inbia ka du thu te chu aron soya kalsan an han tuma basement a thuruk chungchang chu a hriat thu chu a soi tamai ti chuan inbiak chu rem ti in office a chuan in kalkhum tlatin miri chuan ani na dik tak chu apuang ta rangkachak thuruk na security system siam le iris ngei pokha ama siam ani thu chu a hrilta a programmer turulu tuk alo ni chu Vincent zo chuan aladam thei big chan chu zotin khathila innam noi zong te an thivek ti a hriat chuan miri chu tlan bovin wanganaw te chuan anjon mu thei tak lo thu a soi ba ka ani na thupa hun man tak wang ni in a soi bok zana chuan hi sui le hong taka te chu Vincent zo ti lung oitum chuan an ron kala pu honga chuan Vincent zo kor ano sak chu aron pe a pi hi soi chuan ate buki chu ape ve poka ngaidam an dil ve nok bok pi hi soi chuan rangkachak chungchang an hriat khan an ril ru a boi vek thu shilin ama an rin lo awang chuan ngaidam an dila puhonga chuan building a chengten Vincent zo chunga rin na an nga na thu anin tiam na lekha anji anhan chu ape boka babel ho phei chu atel lawa an ne theilo tur thu le atan puina sat ngai tua an ring no chu anin thiam lo le ti chuan Vincent zo chuan building a cheng ho thil ti khom na chuan atel vele to tur thu chu alo hrila chu ba ka zinga building a cheng ho in mu khom angai thu a hrin ngal bok zinga chuan in mu khomin babel ho ti chia dan tur chu an soi hova an lim khop mai Vincent zo le chayung chu gallery lama chuan an vakala chutia director office chunga lu theidan tur chu an thli thlai ver an chuta thillo intara chuan an gallery chu mimaltan a ho thei thu an muwa ho mai chu an tuma ma se punaman an enchian nak chuan thani chung chu alo full vek to a ti dan tang chu an han zonga miri chu ruain reservation list chu alo hek saka Vincent zo le chayung chu in ngai zong lema tanga lu tur chuan an han tia ma se chayung chon chu tianga an kalani chuan nuam an ti lo tur thu alo soya miri chuan keima kalo kalange ati chuan chayung chuan keima ka kal theyang alo ti ngal wara reservation list a po chuan an hmel chu athak saka safe to restaurant a chuan an lu ta ana chuan Vincent zo an information a dil chu pe in
an gallery lu na tura chuan un billion khat thu man vel a om thu chu a hrila a hlut em awang chuan a thlalak po a om lo thu chu a hril bawk Vincent Zo chuan chayeng chu a bial nu anga gallery a hruai lu don awang chuan a bazar puya thi a han or tir chu in me ati em awang chuan kutte a han beng ang lop lopa chayeng chuan a film ma a hriat awang chuan makalo ti em ema Vincent Zo chuan thi chuan anei tu dik tak chu a muta ti in alo lom hle bok punama chuan gallery kal tul chok dik tak chu alo kit na pa an building lama chuan alo hruai ta dai mai an hlau hle a gallery lama hruai le tul chuan an nge na chuti lai chuan puhong ne chef to chuan tuk ve tang chuan an lo be ve boka gallery lama po chuan director chuan daru ka tangin mi malin an ho sak dona wang chuan a chunga om ta chu alo chhuatir ve mek boka hi soi po chu naltaka in thuam chuan chu gallery atang chuan a chuak ve a Vincent Zo chu lo thlengin director chuan lo lomin Korean tong thiam jok chu a han zo ta Vincent Zo chuan ama ani thu alo soiwara chayong chuan claim a thiam ve thu alo hril bok in chunga chuan an lu dun ta a Goema Plaza lama chuan dari kanga chu alo lam le na samai chu an mi hren ta chuan an lo ena munom dangdai an ti hle bok chef to chuan wain chu alo thlit ve boka Vincent Zo chu gallery director chuan darkar thum chung an om thei tur thu hrilin an hruai tu ani tur thu chu a hrila chayong chuan Korean tong thiam lo ni om takin Korean tong pai chuan an tong vela a tong mol lai chu director chuan ron ti top thut mai lemzia chu entirin Vincent Zo chu ko chuakin ibial nu propose idu awanga lo in ro man tura min ti kha ania atia jungpun local thatura min ti po chu hei a han tilea Vincent Zo chu a boy trap ma se lem chu changchun jom halin a thing thia chayong chu in nei po chona som ta a tha chu an lo la nuai boka chayong chuan o kanayang che alo ti ve wara ti chuan jungbun chu an bun tir ta a director chuan in case tur chuan alo tia remoi tumtu te po chuan an lo ti ve boka chayong chuan arong case ta thut mai Goema Plaza lama chuan an mi shenjinga ami pa jok chuan abial nu chu Buddhist temple a chuan in nei puya lo som ve mek boka miri le syekdo te po chu gallery hek tum chuan motor chunga chuan an lo om ve reng bok director in mun chu an mu kolvel lai chuan chayong chuan Vincent Zo bura chuan until en anin to thule Jackson Martina thil nothing a mu du thu chu a hrila ma se director chuan mi pui mu mai thai ani lo awang chuan an mu thai lo tur thu a hrila chayong chuan chu thil chu kan mu ani chuan he gallery a lemjek then khat te hi lei ka du asin ka mu thai lo ani chuan chuak mayang a han tia chua chu antuma ma se director chuan kan office a kan kaldon mi alo tia yong jini le hi so I chuan Vincent Zo aten an mani a hun an nei theinan bodyguard chu an no ti boya an gallery chunga chuan an lemziak ang a om thu an soya Vincent Zo da chu an director office a chuan an luta Jackson Martina thil ni emo an ti chu alo ni lo zela an rin lo tak mai ke thalem chu alo ni jok dai mai hi alo ni a chuti lai tak chuan bodyguard pakhat chuan an director chu aron ko tange nge a Vincent Zo da chuan chu mi hun chu in computer chu tenungin Mary chuan hek alo tum ve mek boka Goema Plaza lama chuan foreign nu pa da chu ano tilim ve mek boka game te ano khelpuya director chuan yongjini le hi so ita chu awahawa chuti lai tak chuan chel ukale su na ma da chu police lema changin aron thleng ve boka Mary po chuan password chu aron thra theita computer chunga chuan lun ngalin anma mober chu a in thon theita a hi so ite ho po chu gallery chunga chuan lutin thil an endika yo jini chuan alem zia le an pholan tak chu a in an viau thu chu a hrila alem zia an copy ani thu chu a han soya hi so I ve thung chuan banga chewing gum alo da a chu la in a thial le a director chuan chu tia an thial le kherawang chuan aten le ani director chu office lama chuan le in Vincent Zo ten thil an copy zo chia chu aron luta engthil nga thleng ti chu azota thil omjia chu thathiam ngal a bodyguard ta chu Vincent Zo te man tur chuan a han tia ma se Vincent Zo ta chuan Italy agent an ni thu so in Italy atanga lemzia an thon ho chu an enfia thu alo soya Vincent Zo chuan silai chu ka pokin director chu thu han zot fi a chuti lai tak chuan puana chu lo lut vele boka AISF a thoknge ni te chu aron sil vele boka
director chuan lemziak pakhat chu Italy atang chuan an lak lu thu chu asoya an chwa dona chuan chuta om ho Guema Plaza a cheng ho chu in mu khomin an tho ho vek thu da chu an soya security camera a an lan na zongjong tire vek turin an tia an chuak ta a chuti lai chuan Italy atangi mi pani chu Korea rama chuan an lo thleng ve chi a Vincenzo te po chu an ho ve chi motor atanga an chuk ma chuan an lem chandan vel da chu an soya an lo ni bok boka karatanga an chuak chu Vincenzo chuan inchung bera chuan an che that em wanga lom na nei tur chuan chayong chu aro choma ma se Vincenzo chuan thil dik lo om ti hria in chayong chu in tur lai tur chuan atir ta a in chunga chuan chawin ama tha tum tu jing ami pakhat chu amana Pablo mitir ami in ni tia a soizo chi chuan nung lama tang chuan silai chuan aron tin le a Vincenzo chu an soi sata a ole khati jong kha Vincenzo episode 14 chu ro ni re ta a like subscribe comment le share te kha miloti sakzel turin in khongai na karon dir le tak mek mewe